Thirtute LPS Friday Show ah ka lo lawm leh vek a che u. JC Mawitea ka ni a, tun tumah hian Mizo boxer chhuan awm tak mai Laldinsanga Ramlawt interview na ka rawn nei dawn a ni a. Thirtuten hmuhnawm in lo tih ngei kan beisei a, ani hianin kum 2024 November thla khan WBC Youth World Title kha a rawn hawn a ni a. Ani hianin Mizo mai bakah India ram a ti hming tha a, tin Ani hianin kan hma lawkah hian fight a nei leh dawn bawk a ni tih te pawh kan lo hria a, chung vel te leh a inbuatsaih dan chi hrang hrang te pawh kan rawn zuat zawt chhuak thei turah khan ngai ta ila. Thlirtute bul atanga tawp thleng a, min lo thlir sak kan duh a, kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Awle, Dinsang chibai le, hei kan lawm khawp mai a, in training tunlai phei chu in tough tih pawh kan hria a, tunah te pawh hei i rawn kal hma pawn training tih te, khang te kha thawm te an ri deuh nawk nawk a, amaherawh chu chutiang karah pawh chuanin min rawn thut sak hram hram a, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Hei Mizo te zingah hian kan sawi leh duh lawka chu Pu Kaphlea kan ziaktu hmasain Pahrin man awm a tih zingah hian i tel phaiin ka hria a, a chhan chu bel val vala val ang chi hi i ni lo tih lanna em em chu WBC Youth World Title i rawn hawn thei tlat mai te hi India ram ti hming thatu, Mizoram ti hming thatu in ni te hi kan chhuang em em che a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Chuan interview hrang hrang te pawh i hmachhawn tawh a, introduction kha chu a hran pain a ngai ka ti lem lo a, i midang te pawhin an hre viau tawh che in ka hria a. I a hmasa berin boxer i ni a, boxer i nihna angin boxing i luhchilh dan A kha hriat a chak awm tlat, tawi fel deuh pawn ni se, engtik atang nge i tuisa hrim hrim nge tih te pawh kha aw. Boxing hi 2016 April khan ka ti ve chho tan a, ka khelh chhoh dan tak phei chu i hetia min influence tu em em kha awm chuang lo. Awm chuang lo. Ka naupan deuh lai hian thian hi ka nei lo ve a, mahni a tal deuh tawp chi ka nih vang hian len chhuah vel nuam lo tih deuh phei chuan buaina hi kan lo tawk lo thei lo a tiang khan self defense atang khan i Lunglei Sai Extension Center ah sawn boxing zirna awm tih ka hriat a ka hriat avang khan chu chu ka va kal ta tikhan rinai tak khan boxing kha a lo nuam a chuan tihian ka rawn ti chho tan ta a ni. A nih chu kan zawh leh zeuh duh che chu intihbuai self defense te pawh kha i rawn sawi a, tleirawl lai vel intihbuai te i nei nasa em tih Tleirawl lai hian nia middle ka kal lai bik hian ih kan talbuai nasa keimaha ih hei tuna Boxing ah chuan confi deuh ang ten min lo hmu ang a, mahse ka naupan lai chuan ka zak zum thei lutuk a, thian em em hi ka nei lo a, chuan school ka kal, school pawh hi ka kal tha vak lo, ka kal chhun hian mi velh neuh neuh te ka ching a kha kha. Ngawi reng si kha maw? Chu chu an u te hian an rawn chhan thin a, ka hneh ta lo thin a, chu chu boxing kha ka zir pha. Boxing ka zir hma hian Kei combat game dang karate te taekwondo te pawh ka lo zir tawh a mahse street ah khan tangkai lutuk lo boxing ah ka in let ta a ni. A nih chu a nih chu. A nih leh maw han in zawt zel ta ila tun hnu professional i luh chilh hnu te pawn ni ta se intih buai bawk a kha self defense ah pawh tha em em ta a ni. Khang kha i tawng hrim hrim em i luh chilh hnu in. Nia boxing a mak deuh chu hei ka zir chhan ber chu insual thiam ka duh vang khan ta a ni. Mahse Kan khel chho tak tak boxing a kan tui tak tak kha chu hei kha lam kha chu no mi rawn ti buai pawn e ka cho lo che kan ti zel thei keimahni kha kan dam tawp. Chu chu eng nge chhan ni hriat? Hello min hnek a rin lo vang. Hnek nat insual a hlauhawm. Ka career tan kei chu ka kut hi ka kut a chhiat chuan ka career kha tawp a ni mai ta. Khatiangah khan insual neuh neuh kha hlawk thlak loh. Um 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 a nih tak chu. In nun te pawh eng nge a tha zawngin nangmah pawh ni se i hmang nasa hle mai boxing kha i chhawr tangkai hle mai tiraw chung ringawt te pawh chu a tha hle in ka hria. Chuanin lut chho nghal mawlh mawlh ta ila WBC Youth World Title i lakna kha kan lo November 2024 a ni ta tiraw. Tah khanin boxer tha em em mai Michael Dicardi Nelson kha Ghana mi niin ka hria a, kha pa kha a tha ka ti khawp mai a, in inhnek te pawh ka lo en a, kha kha engtin nge khami in fight vela kha hmun dangah te pawh interview dangah te pawh i sawi tawh tho rualin nangmah i inbuatsaih dan engtin nge i a world title kha a ni tawh a ni, nangmah khan hawn ngei i tum dan i tum ruhna i beih dan vela kha. min han hrilh teh. Kan inkhelh hma thla thum velah khan coach hian mi rawn hrilh ta a, chumi ah chuan WBC Coach chu? Coach Sete a. Sete aw. WBC Youth World Title i fight ang mi rawn tih hnu khan keimah ka phur tawp a chu chu i project ah sawn Sir Zitea Lalbiakzuala ami ani hi ka SNC coach a ni ta chuan zingah project ah ka kal a chuan tlaiah coach Setea'n a hranin tikhan a mimalin min tihpui leh a. Thla thum chhung tawp kha chuan boxing lo kha thil dang engmah ka ti lo. Kan kan college hi HBC ni ta. An ni ho pawn min hrethiam a college ka kal lo ka kal lo ngun a ni tihah te pawh khan sport a ni a. Beih nasat a ngai dawn sia world kha ni miau sia tiraw. Min lo hrethiam vek a lawmawm tak tak a ni. A ni leh khatia han inhmachhawn tur khanin Kan sawi leh thin anga interview dangah te pawh room khat room inthenawmah te in awm tih vel te kha kan lo hria. Kha vel kha conference vel in neih vel te pawh khan in rek deuh bawrh bawrh ang chi te kha a awm a. Khang vel zamna te awm nasa duh viau lo maw? Engtin kha mi i rilru vel te pawh kha. Nia, han inhmuh chho vel khan hei inhnek tur nih kha chuan kan inkal pelh pawh khan hei engemaw deuh hi a awm a nih chu chuan ba kan thenawm chiah khan awm a hnam dang an mak ve na ka ti dawn nge an professional na Mizo ah chuan thian vek an ni ta tian kan eng lo pawn heta face off vel kan nei pawhin kan ti lem lem hi ni mai ta mahse an ni ah kha chuan a lo serious lutuk a chaw ei na ah te pawh khan kan inmelh nasa lo. Chulai vel te pawh chu camera in rawn la lo la lo la ula ti rawh a rawn in melh rum vel tur kha in tih zam kha an tum nasa ni maw an mahni pawn rawn tih zam a che kha aw chuanin ani leh maw tah khanin hei amah pawh kha a tha a ni a fight a hrim hrim te pawh kha hei a hnek te pawh kha a na a na ni tih kha a hriatna chu ih i sawi tawh tho a first round ah khan i tal buai lu a hai tih te pawh a ni ta a khami vel khan engtin nge ih chak leh thei tur khan ti mai teh ang in point te pawh kan sawi deuh mawlh mawlh mai anga ih Round li in khelh khan in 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 draw tih vel te coach atang te pawn coach ze te te khan an rawn hrilh ta che a ni a. Khami atanga hnehna chang thei tur khan engtin nge in recover chhoh leh dan kha? Round li kan khelh hnu khan keima rilruah kha chuan hei khel tha thawkhat ang khan ka inhria ni chu mahse ka dominate viau lo tih kha ka hria chuan coach khan e in in draw tlat mai tia rawn tih khan ka rilrua rawn trigger zeuh chu Khami i kum 13 vel kan ni tang boxing ka khel ta. Ta tang khan tun thleng hian niang. Ni khat te pawh hi boxing ngei tur lo hian hun hman ral hi ka nei lo. Top ang ani. Khang kha hei ka rilru kha a rawn in flashback chuai chuai ni chu. A chak lo chak lo turin hei leh chen ka kal lo tih rilru khan ka nei a. Round riat thleng pawh khan ka hah thei lo ang kha hah kha ka ngaihtuah lo tawp. Aw. Nia nangmah pawh khan i nawr nasa in ka hria tiraw. I tin fitness ah khanin a pha lo zawk che in ka hria khami fifth round atang khan ka lo hmuh dan chuan a tal buai chho khan in ka hria. Kha round dang te chu han awm chho leh phei se chuan i knock out thei hialin kan ring a khatiang khawp kha a ni le maw i hnam dang boxer dang te pawh hi ka lo zawt tawh thin a KNT te leh mi dang dang te pawh i Enge black an lo ni ta, an lo black naah khanin enge va inhmachhawn khan a rim ang chi vel leh enge maw ang chi te kha rim na khan an awm em tih ka hre chak tlat kha kha. A rim kha chu an la ve reng mai, weight in na te pawh khan. Keini kan ei a chhia kan ti tak na Ghana ho chu keini aiin an ei a chhe leh chhawng. Ei kan in weight in khan hei anmahni khu atanga ei tur rawn ken a nei ta khang kha a ei ta. A ei leh inah kha chuan hei a ei a thil ei ka hmuh khan e hei chu ka ei a tha zawk. Kha kha a pawimawh lutuk. Psychology advantage kha ni nghal tawp. A nih chu. Chuanin a ni leh maw tah khanin an coach te pawh ni se eng emaw neuh neuh ah khanin nichin te pawn A rawn chaw eina te pawhin in melh rum nasa a ni ta. Khang velah khanin boruak siam khan tum nasa a ni. Coach te atanga hei eng nge in deuh na a ni emaw nangmah pawh ni se khatiang zawng te khan a awm em? Hei kan in face off hma tak kha chuan kan va in be lutuk lo tia han in melh a, han in nek deuh zeuh zeuh kha a ni ta. Chuan chu hei boxer leh boxer inhmuh pawh lutuk khan rem ti lo a ni chu chuan buaina te a chhuah thei avang khan. Chu ni deuh mai. A nih chu. Chuan a ni leh maw? Khami WBC Youth World Title i lak chiah khan i nunah eng nge nangmah lawmna eng angin nge i nun kha a nghawng dan kha ka hre chak. Sawi tawp chuan frank deuhin ka dream hi World Champion ni ni ta. Hetah a sang tak tak Jarvanta te Canelo te belt ang kha ka duh ta. Hei chu senior level maw? A ropui lutuk tho a mahse keimah chuan a kalkawng pakhatah mai khan ka ngai ta. Ka chak pawh khan a just another win tih rilru kha ka pu a i han in lak vung vak pawh kha ka tum lo. Lawki deuh a awm A nih chu a nih chu i tum a sang bawk a kha kum hnih kum thum vel kal ta niin ka hria pho leng kan youtuber kan thianpa khanin a kawmna chi khanin WBC Youth World Title ka la dawn tih kha i sawi a, i sawi dik ta chat ta a, tunah senior level ah i rawn ti leh ta chat bawk a, chu pawh chu beiseina sanga i theih ngei pawh kan beisei a, tin chutiang tur chuan i train tha hle chho turah khan ngai ta ila tih kha kan sawi lang ve leh duh hrim hrim bawk a, tichuanin hei kar leh leh pek vel mai hian fight i nei leh dawn lungleiah i nei leh dawn tih te kan lo hria a. Khami khan eng angin nge tunah hian i inbuatsaih dan? Keima fans te pawh hian an sawi ve nasa ti tawp ila ei skills a nei a mahse power punch a nei lo min ti thin nih chu chuan a dik ka tia keimah pawn chuan ka coach ka SNC coach pawh hian min tihpui nasa strength Tun kum youth world title ka lak hnu khan i Michael kha strength ah ka pha lo over a chu chu ka rawn haw a strength khawih nghal char char hei keima ka in hnek apiang khan ka flow ka that lo na kha ka hriat belh khan ti khan siam that nghal char char chuan tunah chuan strength ve thawkhat viau in ka in hria knockout punch nei theih pawh ka in ring a a va tha em a theih hram chuan round khelh zawh pui lo ka tum. Khami a khan nia kan kan sawi lan leh duh hrim hrim a chu tuna a khelhpui lunglei a an khelh tur a hi ni 24 leh hnih nga kha nia hnih nga khan main event kha in ni dawn a tiraw khami ah khanin tuna a tumpui tur a hi Philippines boxer Brian James Will tih kha a ni a. A record pawh nei tha khawpin ka hria. Engtin nge nangmah hrim hrimah khan zawh leh nghal duh che chu in coach te nen pawh ni se engtin nge he pa hi in zir chiang em a fight dan hrim hrim te pawh eng ang nge a nih tih vel kha in inbuatsaih dan a kha kan tawng te chuan rawn hre lo tura ngai ta ila a pawi lo tura ngai ta ila aw. Nia coach nen hian WhatsApp velah hian kan inbe nasa tian a hnek A fight ka opponent tur fight kha youtube ah te hian ten a lo en a chuan min lo thawn a ka kha lo en teh a right cross kha lo check teh tih ang zawng khan kan en a chuan training na ah ti khan a kan apply leh ta tiang deuh khan kan kan ti. Aw chumi bik ah chuan enge a panna line tur nia i hriat ti teh ang khami i knock out theih ngei na tur nia i hriat a te pawh kha Kan sawi ang khanin kan tawng an hrelh dawn lo ta sa sa. Ka en ka en chin ah hian Philippines ho hi round hei round lak point a chak hi an tum lem lo a knock out bur bur ang chi ri khatiang mental nei an nih vang khan swing pawp pawp kha rawn rawn hnek pawp pawp kha a tum dawn a tiang ah khan ka reflect a tha in ka hria a tha tawk in ka hria chu chu entir nan vawikhat thui taka rawn ṭhelh chuan vei li vei nga ka chhunzawm hman ka ring a ka kha a chet sualna tura keimahina ka lo predict dan. Aw ani le a hma i fight te nena tuna i fight tur hi danglamna tur deuh bik riau i hriat. Nia kei ai record tha ka voi khat voi hnih hnekna tur ang chial ania i ka la experience lutuk lo bawk a keimah mahse sawi tawh ang khan kei chu tunah tun dinhmunah chuan hei promote chawp ngai ka la ni ta ka hma rawn awm awm kha chu tu pawh ni se fight mil mil kha ka duh. A va tha em. Chuan ani le maw tah khanin Hei midang senior boxer zawk te pawn an sawi thin interview na te pawh ka lo ngaithla a midang interview na te an sawi thin chu nangmah chuanin i confi rual rual khan a dawn te ah chuanin a tan ulh thin an tih lai che hi enge nangmah i inpawm em chu chumi ah chu engtin nge hneh theih dan tura kha A pawimawhin ka hria, pressure in pek lutuk kha tunah te pawh inkhawtual ah ngei mai fight dawn a nia, khatah khanin chet sual palh te pawh awm ve thei a nia, eng ang nge i rilru lam te in buatsaih dan te pawh a. Tiang hi Keimah hian ka weakness ber hi nia ka mental lam hi pawimawh tawp a kei chu. Ka training training hi chu thulh ngai lo kum tluan ka training ta mahse i ka mental hi pawimawh tawp mental hi 100% ka tih chhan chu i hei rilru down deuh a kan khelh chuan training na pawh chet chhiat hi a awm thin hei kan che tha thei lo thin tlangpui ta. Keimah bik ah chuan hei chak loh hi ka hlau lutuk a chak lo thei ka ni lo ka chak lo tur a ni lo tih kha khami ka tum lutuk na khan hei ka thiam na sparring na easy deuh a mawi tak tak a ka chet a ka hman ang kha a takah hian tournament ah hian ka hmang chhuak leh thei thin si lo a tih ang khan mahni kha ka indem leh ta. Ka tiang deuh te pawh khan a hma i fight te pawh kha a awm deuh tho a tiraw zun chhuak sek tih ang chi te khang kha chu midang pawn an tawng nasa in ka hria amaherawh chu tun tumah erawh chuanin tan ulh loh la tih kha tin nangmah chuan fight tam kha le pawimawh khawp in ka hria tiraw i pressure a na thei dawn sia i dem awm miah lo ania khami chungchang kha chuan amaherawh chu hmasawn tur kan nia hmaisawn chho zel turah pawh ngai ta ila. Chuanin kan zawh leh daih duh che chu professional boxing hi engvang a luh chilh nge ni tih hi hre chak an awm ka ring tute pawhin amateur lampang aw. I amateur chu a tha lutuk a entir nan sawrkar hna nei te Olympic te ropui lutuk a mahse tu vak man an en peih lo a ni i amateur boxer lar lutuk pawh kan hre lo mai thei a tiang khan kei chu i Mi inspire tu naupang te hei an nun lo thlak danglam pahnih khat lek pawh an se nun lo thlak danglam tu boxing a ka lo hruai luh theih te khan hang te kha a ropui ka tia i inspiration nih ka chak ani le theng deuh chu. Ani le maw professional boxer bik a kha nih i chak na chhan a kha. Ka Khelh tirh hian maw amateur hi ka hre lo hrim hrim a ni chu ti tawp mai ang chuan Olympic te chu kan lo hria boxing ah hian amateur leh professional ang hian awm ta amateur chu round thum khel ang khan nia chuan professional hi a rei round 12 Mayweather te ho hi ni ta chuan Professional boxing hlir hi ka en thin a, sai ka luh tir pawh hian ka thiante bulah hian kei chu professional boxer ka ni dawn, Olympic ka em lo hi ka ti a. Min nuih mai mai zel a, tunah hian kan lo ni leh thut si a, a mak ka ti thin keimah pawh hian. A ni leh maw, hemi professional boxer ni tura engtin nge i rawn luh chilh dan chho velah te pawh kha inzawt zel teh ang. Tunge i rawn bel a, engtin nge hetah i rawn engtin nge i rawn kal dan velah te pawh kha. Pro hi U Sangtea Lalrinsanga tlau kha kha a bul tantu ang deuh ni ta NT Lalbiakkima nen khan chuan khatia an tih chhoh nang tak khan tel ve kha ka chak thei lutuk in chu Sir Sete hi coach Sete hi ka pe thin ta mahse amah hian in la naupang a a tia luh hi lo la phal thin lo a tih khatia ka biak khan kum 17 18 chho ka ni ta chuan 19 ka rawn kai khan LPS Pro Fight ah khan i Final kha professional an tih dawn avang khan keimah kha ka rilru ka siam fel a chuan coach ka rawn bel ta chat a coach te hi chuan ani in min lo la lut a ti khan Pathian zara ka champion a tian ka boxing professional boxing career chu in tan. Aw ani le khami bik ah khan maw professional a i boxing lam tuang hrim hrim ah ti teh ang Enge harsa tih changin em, beidawn rum rum changin em tih te pawh kha hriat a chak awm a, tin engtin nge i hneh thin tih te kha hriat a va chak awm em? Tiang hi chu kan tawng ve nasa, hringnun hi chu currency, currency ang deuh hi nia, hei a chhuk chho chhuk chho char char ang hei. Pro ka luh tir dawn, ka luh dawn te pawh khan hei i min ring lo a, min sawisel neuh neuh hian an tam ve a ni chu amateur ka khelh lai khan India number 2 te kan lo ni vang khan i pro kan luh chuan amateur kir leh kha lo harsa tawh sia tiangah te khan kan boxing coach pakhat phei chuan amateur lam ta hming phei chu ka sawi duh lo a Pro hi engmah ni lo lut mah la Mizo fa hetah India ram mi tan chuan world champion ni tur chuan kum za vel nghah la ngai ang. Kha ti ta chuan ka ka rilru a ka thinlung chhung a awm chu e ka champion hunah ka hmuh dawn che lo kha kha nia mahse ka sawi chhuah dan kha chuan a sar world champion ka han thleng emaw thleng lo emaw ka dream ania ka dream e. ka zui a, ka theihtawp ka chhuah a, ka thlen chin chin ah ka lawm ang ka ti a, chuan ka lut ta a. Chuan i 2024 khan i Youth World Title ka lak hma deuh khan ka dar ruh hi ka ti tliak a nih chu helam vei lam hi chuan Chingkhang ruh nen khan a lo auh deuh bawk sia kha kha civil ah sawn ka kal a, ei khel thei tawh lo ang a kha min lo tia boxing kha a mittui kha parol deuh pur nghal mai a, college hi tah chuan ka la join lo ni chu keimah khan a tha lamin a thawk kan ti daih teh ang a tirah kha chuan kan stress ve nasa viau a ih boxing te pawh lunglei lamah khan ka haw a thla thum vel ka chawl ta ka dar avang chuan A ti tawp hi chuan ka zuih ral tak ngel dawn tih rilru kha ka pu a chuan college te ka zawm phah ta a tha khawp mai ka dah a lo tliak lo ang tih pawh hlauhawm lek lek chuan i tinga ka fak duh deuh chu kan coach se te hi nia hei kan harsatna te kan hrilh hian coach tam tak chu ngaithla liam mai te an lo ni ta mahse ani chuan hei kan weakness mental lamah hian min fuih nasa an chu amah hi Psychology lampang deuh hian min pui ta, min motivate nasa thei tawp a kan down ah hian. Lo kal la, Aizawl ah lo chhuk la, college te rawn zawm la tikhan i nangmah tan pawh tlem tlem in shoulder exercise te i ti nga a ti a tikhan. Chuan rin loh deuh khan a rawn dam leh ta daih sia ka dah kha. Aw. Anih chu nia. Harsatna te pawh chu dar ruh tliak kha tiang khing khang ruh tliak nena i khel thei tawh lo han tih phei kha chu i duh ber luh chi la tiraw khatia han chhan an rawn sawi phei kha chuan rilru khan a duh dawn khawp in ka hria. Tiangah khan hei i tam tak darna te hei natna vanga chhungkaw problem te pawh ni anga hei buaina hrang hrang vanga rilru down hi an awm thin ta. Rilru hi pawimawh tawp a, i boxing ah hian physical a nih rual rual hian mental hi khawih nasa zawk a. Hei tak hi nia sport ah pawh i kan thlen tur ang chin kan thlen loh chhan hi kan rilru pau khauh tawh tawk lo vang te pawh hi a ni thin a. Tiangah hian Keimah midang ka fuih ka fuih duh bikna ah chuan an rilru hi khauh rawh se tih tak takna thinlung kha pawimawh ka ti. Nia nichin khan i sawi zeuh kha i in coach heta amateur lampang in enge professional a luh chilh su a tih te pawh kha a lo sawi lo ang tih te kha hlauhawm a ti rawh. Hei tunah te chuanin WBC Youth World Title Atang ringawt pawh khan i hmuh tawh a ni. Tin, senior level ah te pawh i rawn hmuh chho zel turah khan ngai ta ila, thil chu a tha zawnga min fuih phurtu a kan hman phawt chuanin hmelma te pawh thian tha tak an lo ni thei an tih thin ang khan tiraw. Tianga hei min sawiseltu leh min ring lotu an awm hian min ti phur zawk mai chu a ni lo zawk a ti. Nikum hmasa profile ah khan Ramdin thar nen a inhnek kha i hria nga tah khan Ramdin khan min hnek nasa a ni chuan Mahse last round ah khan Pathian in min tanpui ka ti mai ka van nei amah kha i a mit ko ka ka vang khan bout kha ti tawp ta kha kha an count pha chuan kha kha ka chak pui ni deuh ber chuan tah khan a comment vel kan chhir kha chu thinlung hi lo na ngawih ngawih mai ni chuan a next ah kha chuan hei mahni ah ka training pawh kha a tough leh zual in. Khami kha i sawi chhuah tak chuanin ka lo hriat danin mipui hmuhnawm tih thei tur ang zawng khan plan te kha awm deuh tih vel te kha hei Mizo te chuan in hnek pawp pawp ang kha kan lawm ta. Ka la naupanna a lang ta hei ego kha ka lo ngah lutuk a. Hei thiam kha ka inti lutuk ni ti tawp ang chuan am engang pawn khei ila min hneh dawn chuang lo tih rilru kha ka pu a mahse a lo ni lo nasa tumah hi lo inngaih nep chi hi lo ni miah lo a. A nih chu a nih chu chung atang ringawt pawh chuan insiam that nana i hmang te kha i ngaihsan awm ka tia Chu chu pawimawh em em chu senior level ah pawh ni se hetah professional in ni ta sa sa khatah khan champion theihna tur kawng kha a ni zelin ka hria insiam rem thiam a kha a pawimawh khawpin ka hria. Chuanin WBC World Title ah khanin sawi rem nge rem lo chu ka hre lo va min chhan theih chuanin kha khan enge ken tel te a nei ve reng reng em eng kum engzat thleng nge inkawl theih dawn tih thleng te pawh kha ni se, a sum leh pai ang zawng te pawn ken kha a nei ve, a nei tam ve em tih te kha a awm. Tun youth hi professional ah chuan kum 23 thleng a ni ta, tunah hnih khat ka nia, kum hnih ang ka la kawl thei ta. I a pawisa ang chuan dollar 5,000 kha kha kan inchuh kha a ni ta. Youth a la nia chu ti teh ual chu la ni lo. Aw, a chutih rual chuan a that tho mai tawh. Mahse ka ka contract ka tia min rawn fight a ka chak chiah khan ka promoter te khan keimah kha min rawn notice leh zual ta. Dubai AAM Siddiqui lampang ni ta kha tah khan anmahni khan e hei chu promote tlak a ni dawn e an tih khan anmahni aia lian entir nan top rank te legend te ho ah khan Tunah hian ka ka promoter Kamal-a hian amah aia lian promoter ah hian kum nga contract kan nei ta min tih tawp sak a, hmun danga min dah kha a tum a nih chu potential nei riau a min hriat avang khan tiang kha youth atang khan hei benefit tam tak kha a awm ve. Aw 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 a nih chu. Khami bakah khan nakinah chuanin i la hnek chhuak tha dawn a ni, hei ai tam hi i la hnek chhuak dawn a ni tih kha kan beisei tlat a keini chuanin. Chuanin i inbuatsaih dan kha nichin khan khan zawt zauh tawh che a, chu khami piah lamah khanin ti teh ang, nitin i hun hman dana kha boxing i training dana kha dar engzat ah nge in training a, a boxing ngawr ngawr nge in va tih tih a te zing leh tlaia in Practice dana kha min han hrilh teh aw. Zing dar sarih ah training kan tan a i project ah sawn chuan dar kua leh chen ve ah te ka haw ta chuan intihfai 11 velah breakfast ka ei ve leh chauh a tikhan Training zawh hian chauh hi lo na thin a, a changin college ah te ka va kal a, college ka kal hi chu tlem viau, ka inthlahrunawm khawp mai. Chuan a theih chuan ka mu a tikhan chuan tlaiah Darli ah training kan tan a, chuan Darli class leh dar nga leh chen ve hi a awm hrang ta, a changin Darli leh dar nga hi ka zawm tlang thin a tikhan 7:30 thleng te kan ti ta. Ka haw ei rawngbawl mahniin veng hnuaiah sawn in ka luah ta. Haw ei rawngbawl nen chuan dar kual leh chen ve dar 10 te lo nia ei kham chuan mut leh nghal a ni mai. A nih chu tight ve hle mai tiraw. Chuan a nih leh college kha i rawn sawi rawn sawi a eng semester nge tunah hian i nih tawh? Second second semester. A nih chu hun a kal a ngai chhuak leh vat mai dawn lam tiraw chu. A nih leh maw diet lamah hian kan zawt daih duh che a eng nge weight cut hrim hrim vel te pawh ni se diet a ni emaw thil kha kha ve kha khatiangah khanin a harsa em tih hei thil Mizo te chu ei nghek duh hnam kan nia ti teh ang awm chuanin ei teuh mai ang aw tih hnam hi kan kan ni ve deuh a. Keimah hi hmawm sawm ngeina chi hi ka nia mahse boxing ka khel hnu hian hei hmawm sawm pawh hi ka ei kha tawh tawp a chang hian inkhelh zawh hian noodles te hi ka ei ve leh zeuh a tiang chuan ta i diet ah bik hi chuan i keimah keimah personal bik ah chuan a inhnek ngawr ngawr hi chu kei chu a nuam ka ti a a hrehawm ka ti lo mahse a weight ka ta tak hi engtin nan ka normal hi kg 60 pakhat ruk hnih te ka ni ta inkhelh dawn tak tak khan i tuna youth youth world championship ka khelh khan 53.5 a ni ta a ni. Kg riat ang kha ka drop a ngai ta. Nga nga velah phei chuan thlan chhuak tu pawh hi ka nei mang tawh lo maw. A rilru kha a beidawng beng te hi kiu vung vung a. A hrehawm duh dawn hle mai tiraw. Hei a tough lai ber ke ei mental mental strong ang a ngaih lai ber ka ti ni ta maw. Diet a diet ah bik chuan A tirah hian roti vel hi ka ei a chuan inkhelh dawn kar angah hi chuan tui nen engkim ka thlah vek. A nih chu a nih chu. A nih leh maw phur loh chang i nei ve thin em in practice na velah te a punching bag han hnek pawp pawp reng mai a kha phur loh chang kha a tam ve ka ring a hei boxer tam tak te pawh hian an lo sawi ve thin a i phur loh chang a tam thei lutuk a tih te amaherawh chu tih hram hram a ngaihna vang khan a nawr kal ve ta khang a khan eng nge nangmah i rilru put hmang ni rere. Phur chang hi chu a awm zeuh zeuh ka phur ngai lo ang a ni. Chuan chu boxing chu hei football te basketball ang te ni lo a i na tuar reng kan ni ta i a hrehawm tawp a ni chu a training ground hrim hrim a kha Tlai tin hian thisen chhuak leh mit ko kak hin awm reng leh nghal a. Thisuk nei tan chuan hmun a awm dawn lo hle mai tiraw. Mahse i hei engtinge ka sawi ang ka ka dream nei avang hian a hrehawm ka ti lo. Hei. Khami thleng tur khanin harsatna. Taksa na na deuh entir nan gym kan khawih ta kan lo training a rawl chhuak vek an awm te hian taksa chu na viau mahse ka thinlung khan ka lawm daih eh hma ka sawn dawn ni hi khami rilru kha ka nei a. Pawimawh lutuk. Chuan a nih leh maw nangmah hrim hrimah hianin hei enge ruih theih thil tih ang chi te eng emaw neuh neuh ah pawh ni se boxing i luh chilh atang hian eng angin nge i thlah dan vela te zuk leh hmuam mipa chuanin a ti kan lo ni deuh tlangpui ta kangah khan boxing avanga eng nge i chan tawh a i lo thlah tawh tih vel te pawh kha hriat a va chak awm em. Kei chu naupang te atanga boxing khel ka nih vang hian i ka tui hma boxing ka at chilh hma tawp a life hran em em hi ka tawng hman lo ruihtheih thil zuk leh hmuam phei chu ka ti lo tawp a ni ta. Mahse rual hi ka pawl lo lutuk a maw keimah hi chang hian thiante zu in ti mai ang. Va hmuhsit lam ni loin an bulah te ka awm a tikhan keimah in tur banana juice hei rui ve theih tho ang chi tuna an zawrh ang tiang te hi ka in lei ve tikhan Thiante ai ai lo rui thei tur khan. Kai ve thei lutuk. Nangmah hi mi zia hi a lawm awm ka ti khawp mai bula awm ka rin ai nuam daih. A se khami ah khanin a seh hmel te pawh ni se lo ei zo tu ang kha. Ei zo tu. A tha lutuk. Chuan maw ani le kan Mizo boxer te ah hian ti daih teh ang. Tu nge i dah san ve reng reng te pawh kha hriat a va chak awm em. Ngaihsan hi ka nga maw keimah hi mi ngaihsan pen a chi hi ka nia. A thiam tih ang zawng chuan tam lutuk ringawt. Mahse a discipline boxing chu hei a thiam hi chu natural i raw talent te lo ni thei ta mahse discipline tha angah chuan tuipui boxer Dingliana hi kan hria a. Ani hi ka entawn ber a ni ta. Sai Aizawl Sai hian a awm a Lunglei kan ni ta. I national kan khel dawn ten Aizawl ah hian kan va kem ta tih angah hian hei hostel khata awm chuan in ngaihsan hi har a ni chu mahse ani chu ngaihsan lohna tur kha a zawn a ka zawn pawh ka hmu lo tiang kha ania training ah te pawh i amah hi ka entawn ber a ni ta chuan a game ang zawng chuan NT Lalbiakkima hi a fight hi hmuhnawm thei ka ti a Lalrinsang te pawh hian thiam ka ti se ngaihsang ber ang zawng chuan Dingliana a nih dawn chu a nih chu nia kha i rawn sawi deuh nual a boxer tha tak tak an nia NT a te pawh hei kan sawi lan duh mai mai chu harsatna amah te pawh khawpui lamah te a lo nei a a pawi kan ti khawp mai a kan sawi lan ve leh duh hram a chu NT a te pawh a rawn tho chhuak leh se tih hi Ka duhpui khawp mai a, hemi kal tlang hian kan sawi ve leh duh hrim hrim a, Mizoram ti hming tha tu, a ti hming tha nasa a ni tiang te a rawn reh hi a uiawm ka ti a, rawn ding chhuak leh se tih kha eng nge comment hi pe chak hrim hrim em khaw te pawh khan. U Biakkima hi kan naupan lai atanga kan idol khan tan sai 2018 19 chho pro fight a Zotea Zoram chhan e hnek phei kha te ka chak thei si hei an mahni ang nih kha kan chak ve ni chu tiang ah khan i mahse a nun te harsatna tawk nasa amah ang a tawn ang hi tawng phei la engtin nge ka awm ang ka hre lo a i u Biakkima i rawn come back leh turin kan ngei na che kan beisei che a tha khawp mai a ni le maw i Mizo boxer ah vanglai ti teh ang, vanglai nei theuh an ni ta an ni te pawh ih tunge a game anga i hnek chak ka hre chak chu chu an vanglai ang ni ta se John Kenti a ni emaw nangma in weight in ang lo mah ni se khami ah khan i tunge ka vanglai ni ta se tih ang ah khan. Ka tet lai tet lai hian Ti hian ka sawi thin a, John Ken ti saw ka la hneh dawn a lo ka ti thin a. Mahse hei khuanu hian rem hi ruat thiam khawp mai a, fit nga la in chi ruk lek ah min tawp tir a. Kan inhnek dawn lo chiang khawp mai a. Keimahni weight ah chuan Hranghlui bik ah chuan i ZD a Sir ZD a khan ta. Kha pa kha anmahni generation ah cun a advance ka ti top ma maw pro fight champion bantam champion lui kha ni ta hnek thei la cun chak ka chak ber pawl ni vanglai ve ve ah chuan tiro tuna hen bantam weight ah i khela aw ani chu nia khang vela te khan kan hre chak mai mai a hnek chak idol ah te pawh ni se khang khan in nei nasa dawn a tin in in fit. nasa ropui mai sia khatah khanin tha hi a za duh hian ka ring a, khawi i lo kal vel te hian hei inrin tawkna chu in nei nasa dawn ta a ni. Khatiang ang chi vela buaina eng emaw chuti khati zu rui bu lo rui buai emaw eng emaw lo cho tu che an awm ti mai teh ang in bak kaih ang chi te awm ah ang chi ah te khan eng nge i rilru a awm thin? Nek chak na kha awm ve rin lo maw? Kan training hi maw a tough lutuk a i energy hi awm tawh lo. Kan pawh kan chhuai chuan sar se te te ina ka thlen thin lai khan a nu hian te na tia so so nga tinge a sawi em em a min ti chuan ka in hnek kha en a chuan ehe van a van in fit van thiam ve kha min ti leh si ei i kan pawn kal vel hi chuan maw kan sawi thei lutuk mahse i training lo entir nan kar hnih thum vel kan training lo hi chuan tha hi sal lutuk hei in in ti tharum thawh chak na hi boxer ho chuan an nei vek. Aw chungah chuanin enge nangmah i in control dan? A sawi thiam lo. Pawn chhuah tam loh te kha pawimawh nga tiraw. Ka nau hi Kan naupang ber hi kan in kei aiin a lian tawh ta. Tha zat deuh hi chuan glove inah hian ka kawl a tia a in hnek pui leh mai zel ta. A rem dan dan khan in kawtah te ka in vei pawp pawp zel. A ngai ang tiraw khatiang enge mahni tha zat tawh lutuk lamah kha chuanin enge thil a nih lohna thleng thleng a va kal te pawh kha awl deuh tur niin ka hria. Bakah street vel ka duh vak lohna chhan chu keimah ka rilru min thlak danglam ve deuh tu chu lunglei a kan awm lai khan hei boxing ka zirtir ka zirtir kum hnih khat velah khan middle ka kal lai khan tlaiah hian ka insual ve reng zel chu chu kan kan u pakhat hi nia pawl 11 aniin ka hria kha kha i zan an an rui chhuak khan an insual ta pakhat kha a hnek ah khan a hnek der a chuan tikhan khatah khan hei keini phei chu boxing an lo zir ta a point weakness kha kan lo hre ropui sia tiang khan tihpalh thil thu a nunna lak kha lo awl dawn riau mai a tih rilru kha ka nei ta ta tang khan min siam tha ve leh deuh keimah. Anih chu nangmah pawh zir tur tam tak awmin ka hria khami khatiang ngaihtuahna i hmang hrim hrim te pawh kha a professional boxer i nihna ang khan i rilru put hmang a dik khawpin ka hria. Tin boxer ho hrim hrim hi Tlem kan sawi zau leh duh chu hei ka lo kawm ve zeuh zeuh tawh a, i in discipline hi a tha ka tia mi respect na in ngah nasa ka tia, hetiang ang em em a discipline tha hi sport bik ah hian a awm tawng em aw tih theih tur khawp hian in in ngaihtlawm na te hi i keimah chuan ka rilru lo hneh tu a nia, nun thleng hian a lo siam tha hle mai tih te pawh kha a lang chiang khawp in ka hria nangmah bak ah midang ka lo kawm tawh na te pawh ni se maw kha kha khan sawi lang chak hrim hrim a nih chu chuanin Enge tunah hian WBC Youth World Title i nei a ni ta a, hemi bakah hian engtin nge i lungawi mai dawn nge engtin nge i zin kawngah hian senior level ah pawh nise WBC World ah khanin youth lo deuh kha engtin nge hawn i tum dan engtin nge Mizo mipui te ah pawh nise hre chak tam tak an awm ka ring a, i rilru put hmang a kha aw. Keimah bikah hi chuan keimah a tha ber hi thlen ka duh a. I kum boxing chu a rei lo in vanglai hi rei lo ta kum a rei ber a Mizo kan genetic ah ngat phei chuan kum 30 hi ni deuh mai ta kum 30 ka thlen chuan ka khelh tawh pawh ka ring lo a mahse ka khelh chhung hi chuan tal nat ve hle hi ka duh a i world champion nih kha ka dream ni ta mahse ka champion hnu pawhin ka lungawi ka ring chuang lo hei belt hrang hrang lak belh leh zel ka tum tuna kan coach ka coach nena coach se te kan min plan pui dan deuh chuan tun kumah hian a tam thei ang ber kan fight anga na kum a kan fight lenga entirnan 25 wins vel plan anga a kal a keimah ka thiam na ina phak chuan Tikhan world ranking ah kum hnih tawp hi chu i pawisa ah khan kan la buai lo tawp. Duh leh hlawh nei lo pawn inkhel dawn pawh nina pawi ka ti lo kei chu fight pawp pawp kha ka duh ta chuan i world champion kan nih chuan pawisa kha chu rawn awm dawn hrim hrim a ni chu. Chuan khami world ranking kum thum hnu ah hi chuan chak lo te ka nei lo chuan world title ka fight theih hi min beisei pui tawp ta maw kan Pathian. Chu chu kan plan deuh A tun nih chu atanga a nih kum chu. thum. Aw nia platform ah te pawh world title te nen te pawh kan inkawm leh ngei thei turah pawh khan ngai ta ila tiraw chutiang beisei chuanin Mahse hei mihring remruat hi chu sawi ve mai mai hi nia ti hlawhtlingtu chu Pathian bawk hi a nia. Ni e ni e. Tawngtai char char. Mizoram mipui te pawn nia kan tawngtai pui nasat kha ngai. Youth ringawt kha chu kan duh khawp lo nangmah phei chuanin kan beiseina a sang a kan sawi tawh ang khan tunlai boxer ah chuan thang duang ber pawl nangmah hre lo che chuan boxing an tui lo tihna ang velah ka ngai a chumi chumi bik ah chuan kan sawi bel duh hrim hrim a chuanin ih Enge Instagram lam ka zawt daih duh che a, hei social media tunlai chuan a tangkai tawh a ni, media hrang hranga invawrh lar thiam te hi a ngai tawh a, khami bikah khan engtinge Instagram a indah dan vel te pawh kha follow duh che tam tak an awm ka ring aw. Instagram ah hian Laldinsanga Ramlawt tiin ka indah a. Aw nia, ka kha inlo follow vek dawn nia tih kha kan Sawisak duatin a pawimawhna em em a chu amah bikah phei chuanin an rawn zir chianna turah te pawh khan hepa hi tu nge nih followers ngah kha eng emaw chenah chuanin e a lo bawn hle mai tih theihna tur criteria pakhat kha a ni ve a, chuvang chuanin thil ho mai mai follow loh khan WBC Youth World Title nei ngei mai hi in lo follow ve vek dawn nia tih kha kan sawisak duh a, chuanin hei kar leh leh pek Maiah ni 24 leh hninga zan ai fight dawn a ni a. Mizo mipuite hnena chah duh a ni emaw eng emaw han sawi duh bik riau te pawh kha i nei thei a, hetiang leng tel khan lawmthu sawina te pawh ni ta se aw, min neih sak la kan hun kan duh tawk dawn a ni aw. Lawmthu sawina tih khan LPS hi ka sawi lo thei lo a, a chhan chu ka pro boxing career intanna chu LPS a ni ta. Bakah boxing pawh hi Bok LPS hi awm lo se boxing hi a zui ral tawh mai thei a ni tih theih ang a ni tawh zawk a. LPS te chhungkua chungah lawmthu ka sawi tak zet a chuan lunglei ka fight tur hi kan khua professional boxing ka vei khat khelhna tur a nia ka phur tak zet a lunglei mipui te tan keima a tha ber pek chhuah ka tum a min lo en theuh turin ka sawm bawk a ni. Chuan lawmthu ka sawi leh duhna chu kan coach Setea leh Sarji te SNC coach te chungah lawmthu ka sawi duh bawk a. Anni awm lo se chuan Dinsang ngei tu man an hre dawn lo hrim hrim a. An Sar Setea phei hi chu lawm tak zet a ni. Lawm awm hle mai nia kha lawmthu sawina hrang hrang te pawh innei a ni a. LPS te, Sar Setea te, Sarji te te leh i thiante chhungkua te pawh ni ta se khang mi tam takin an lo support na rah te pawh ti la youth world title i neih theihna te pawh kha a ni chiang hle in ka hria a, Pathian chu number one lo ni ta se khangah khan tunah chuanin kan beisei ang khan Dinsanga senior level ah pawh ni se world title kha rawn hawn thei ngei turin i zin kawngah hian kal chho zel la insum theihna nen Pathian ṭih Tlatna nun kha nei chho zel a, a hma i nun ang kha tih kha nun tlawmna, i nun tlawmna lai tak te hi i nangmah i entawn tlakna niin ka hria khang te pawh khan khan tarlang nawn leh duh hrim hrim a, zaninah inkawmna hun tha tak mai min pe a, kan lawm em em a, i kal leh zelna turah keini LPS Friday Show te chuan duhsakna sang ber kan hlan che aw. Ka lawm tha.